ko ring le sai rama then som palina chun zomna ti chuan kan chui lai chu ka chui zom chho zela fin khat vel zet chu ani ang tia chuan tuya in phu na la thar lam tak ka huta a chu korte a chuan in bol tum manga ngau ho ral khel thoma hriat ta ka wangin akal le ta zel mai ani te ka ring dewa luina lampanin a hnu ka chui chho zela mu chho thuai to mai ka in rinang chu ani ta der lo veilam pangkama cyclone chete a chuan chuakin mualdunga kanin chui chowa chu mualdunga chuan saimong tamlian pui mai kal soi chho loi nunglama tanga mu chho to mai ka in rin lain mualdung lian zok chu ka han chuak chho le ta der mai mar chakpana thui fe ka chui le hnu chuan a thom ka hreta a chu cyclone chu dinglam muala pensanin a thanglok dam hrui bon huna chuan alo hing ta lui maya ka silai chu kan endik non le a film khur takin kapan hnai le ta a rom chete ral kalam epa hruizi kalo khe a thinga zam te chu a pot thla a chu wang chuan thing zar te chu alo hing luai alo ni a ka phak reng to chu ani na a ma se alu chuan le lam a hoi wangin hrui nok kara alu lam chu alang chiang theilawa revak lova a bek velam chu ka hmu theita a ngau reng ka hmu talo mai ngau king khat chau ne ni takin ti in kala ngak renga thanglam a hoi thata a bek ding lam lang theilo ma se anon bul thlenga alan the wangin apadop ngau nei lo ani ti a hriat chen theita ka wangin rilwa be sena sang tak kalo nei chu engma lo mai alo ni ta ani chu sai padop chu an kolin an huai saro sia ti in ka chua chho san ne ta da ya arem laya kal tha in ka thian te omna lam pan tran zai ka rel ta dewa ka kal san tak lui chu korte ka pen na aya lui na lama ka po tha na thial na in tui ka suaka ka ina mai zial pakhat ka zule te a ka zon lui te chu ka zo chole tarak raka atai view to aka hriat lain luya khan dar thum chau alo la ni a luidung ngo hnuaya ka omwang mai in atlain a hriat ani sangu lui hna ruam chu moduk ngo anti a helam ram hi a hming enge ka hrelowa mau huna tama wangin le chimthal de ram atama wangin moduk ngo ai chuan na satakin ram hnuai mau hun chu zana po athim lo zokani tin kan rama mau om ang chi phurua le romi ti lo chu a om ve de uveka atam ber chu mau tak ani rualama chuan ronal atam hle a heng mau hna te hi sain an chatui berani wangin mun rem deuh le tlang charami te chu fere te an ni a kan ram lui phai roma mau lian pui ang hi chuan an lian ve lo ani luite dunga tang chuan khomwala ka kai le a varit vari ho ram ar hmu tur anom thina heng laia leya tlachi savate hian mi hring an hmu kha don te reng nen an tri in min hlau em thomaya min hmu vele an tlan dai ngal zel mai ni ka hmu dan chuan ramsa an lian emo an te emo nimpet chi ho chu an hlau lova sai chi ho chu ate alianin an hlau hle thunga salian pui le ram sial te an hlau mi alo lain sanghar lampang chi le mu lampang chi chu name lovin an hlau le thunga mi hring po min za mai ni lovin a lovin min hlau ni in ka hria khuwa tlai zela ni atla trep to tia chaklam tlang dung theng tho de chu ka han chuang chuaka chu tlang dung chu tlang bok thik cyclone lian tak omna ani a ka thian te omna lampanin cyclone veilam nak pe ka kalai chuan ka hmalam lang thui lai me tar zavel tura chuan sakai lian thel thol tak mai hi min tok zong in a local ve tlat mai kanin hmu vele kan ding chata kanin en wang mai ka thian te omna lampan kani a hanne le mai chi rual kani silo
han hela tur kong le muarem chang ngom bok si lo ache zia enin ka ngak taringot maya minute ni vel kanin en wang nuwa chuan mit sira mel pa reng chungin thanglam tlemin kan hoidewa ani po chuan chaklam en le kong chaka zuan chho chu arul ve ta nga la chu ve le ka rifle chu ka kau sa a me perna kola chuan ka kol zung tang zen lutin ka ko ki veila ma chuan ka silai mor chu ka da lor var maya chuti chung chuan kalpa nga in ka malama chuan ka kal phei tawa awa maya chulai vel chu thing hiam te te batling le akaramau arfep hunglian lo tak tak trona ani a zuan chona chuan halo te atangin kalam hoin in ring tak hian alo bok don ti ka hreru reng mai si ka kal lo thei bi box si lo dai bul kong fire kalngot nen chuan min lo bei du mai churing lo mai la in ang lo takani a zuan chona zon ka thlen lai po chuan engma thom ka hrelowa alampo ka hoi chodu bi bok lo pen som vela chulai mun ka pel nuwa chuan kalpa zelin ka nung lam chu ka hoi kir zoka engma hmu tur a om chuan lo wangin man mo takin ka kalta zela chuti lai chuan ni chu kola atlapil vel chi ani in ka hria ti chuan ka thian te pani omna chu mualdunga torch light chungin ka bo thata kan sai ho chu zana fit khata sein kan tana ina tangin ara te kan kenga arem chang hle ani noksak taka put ngai lovin kan nak thei maya ni khat chu sango lui nar peng pakhata kan han ram wa ka ral khata sai thom kan hria kan pan hnaya an thom atang chuan sai rolan ni ti kan hre theya kan thom no chu mun him deu thing thar phena kan da ka thian te chuan ka din da fel vele thing sang taka min lon san kala ka mo an da ngal top mai ani in ring thul tur kan om lova a ol sam zovik vek viau ngot chunga ni wangin thinglian pui pui atama chung thing chu phena tan mangin chaklama ka pheya sai rol chu an ni na a panga che chau an ni har salo takin ka mukim thuaya chung ho chu apui hlir an ni ka mukim nu chuan apia deu thingdol lian pui mai abul thar lian pui lam thar doi chaklama chuan kading wanga chuti lai tak chuan ka pia ruama mau puak ri thak thak chu ka hrele ta man mo taka ka kal phei lai chuan thoma rele ta dai si ngoi rengin thom chu ka ngai thale wanga ka pia ia zavel tura kalam hoya sai chal ho thatak mai local phei chu ka wa huta ka umna chu sai tlong chak lamani duaya lan sardeu wang ni lovin sai hi ram sazinga po rim hriata nei thaber te zinga mi nia ka hriat ani karima hriat ka hlaudew wangin alam panin in chhungdung chen vel sai tlong chaklama chuan alo kalna lama kalo watlan pheya hnai te ya kalo kap ta ka silai mor le sai bekin hlat zong chu upa in silai khuner sok anti angmaya hnai hi ani ake hnung lam a op masa beklei hem chorin atluta hual mai sai ka hian a thing thit rup chuan minute khat po tling lova a thole a hmalama atlan le ngal mai thin a thi ture ro chu ake hnung lam a op masa atluk ma in athi man thin ni in alang tin sai thi tur hian ram sadang te angin chalchangan nei ve ngai lova an tuk angin chele to chung lovin anom hlen mai thin ani ka silai ri ka tanga minute chan ve po tling lo chu thom pakhat ma om lovin chulai ram chu are thupa chuta sai rual ka kalpel to te chu ka thian te thing lo na lama khan an tan ri phei tarum rumai kan thlang lam ngo puya chuan te hlei an tlak chu aboka chuta azet chuan keipo chu ka zam ve de rum hialin ka in hria ka thian te chu an thing lo na tang chuan an ron chuka an ron kuka lo chon pa in lo phei turin ka hwala an lo thlen chuan ka thil ka chu an ron hu hwala awan ti zia vele ti pa in sai chal ho chuak war mai chu an han pan na ya
a ho sei zong te chu an banin an han te ve thina kan hlim tlang hle ani ni khat chu keima in sai mal lian vak lo nu ka chuya sangu lam ep miritlang pui ngo chunga ka chui kwala tlamong chang mi lovin akal koi maya thui mial ka chui nu chuan miritlang puya ka chui chuak ta a chu tlang pui chu sai kong pui an national highway pakhat ani wangin a fai vuk maya mun then khat a fai zawna la ya chuan motor lian truck du in tlan pel thena tur khopa zaw lai te a oma tlang liam lama chuan thui fe ka chui le a khua in min thim hnan don trep ani to mai si a eng kalo keng bok si lo chutiang hun tlai to a eng po nei si lova ka thian te omna lam panaram hnuai thui tak han kal chu a hrisel te chiam lo ti ka hriata wangin ram palai lenga puan thua po om lova ria mai chu ka thlang ta zoka ni kang mau hun oi pang lei thil huna chuan ka zan rina tur chu ka beng bel taringot maya chemin lei thil hun chu ka chou zol ta a thlang lama mau chem thei rual vel pathum ka khama reilo te ya ka mutna tur chu ka peita thuaya ni po ataliam ve ta ngal thano lian to tak mai chu van thiang vuk maya chuan a eng rui maya an ria munaram ar fokai to te chu an khwang chia bok zan lama che chi sawa te chu an ram chia ka rin atur mun chu mun theng thole ramzau taklan theina ani wangin ra hlataka sai bu lo ri le mun enge mo zata sakhi huk pap te chu a hriat thei boka ma hun za pui le akara ngobing dum hul mai te lui ruam ngo pui cha takin a kho zui chunga thano engin a chhun te chu amoi tak zeta music ngai tua ngai lo le pangpar moi ti pakhat ma nei lo te po in han om ve in han hu ve chia se chuan moi an ti ve thoin arin omani tlai cho zanria kala ei lova mei po ka chem bok hegalo ka mutra chua bok si lova ti dur dang om hegalo le ka kor ip te a vai lo chan dip sa le lekha thler sa sarang ipa ka a chu ka phor chuaka lok chuak hlui khopin ka zuwa kabula chuan ka rifle cham bara amulot sa in ka dareng boka achang le kamuwa achang le ka thule thul chuti lai chuan ka omna miretlang puin aken tel ral khat hlatak moldung in khotha ngodur pui maya chuan mei engwa wa hi ka hmuwa achangin a eng por lian dewa achang chuan ade set chawa midangram chuak ve anomani don so a ka tiril rusatli amaya zandar kwa lo rik chuan ka mutalo chuak tari riaya mutna ka siama chuan ban pom lu khamin kalo mu hil tabor bor mai ani ome chutia kamu hil lai chu ka thang har lol maya ka chak tlang pui sai konga chuan mi in benok nok thom ka hretlat mai ka hru chuak lola ka thian te khan min ngai to in min ron zong tamayam niang o ka ti dewa chu ka ring chia bok si lo kalpa zel ni om tak hian a aya hladewa chuti ang thom bok chu ka hrele ta a makka ti hle mai ram hoi thom le an tong ka hreve ta ani don hi ka ti deuh man to a ka hret ma sak aya ring le fia zo ka han ko de rui a top lam thom le cher deuh chuai leilam hor deuh chuk hi ka hrele ta a chuta zong ram hoi zong ani lo ti le sakai zo ka ni nge yang ti in ka thil hriat chu kanem ke ta a chuti lai chuan karil ru ka koma du le an du tokin limin rak veang miang mole an ngong len na an lal ve narama lo mole an ni khol tlak tlai lo zet hi min ron ti thaya min ron ti boilem lo nu kapoyan soipo ani bi khlei ne mole ti in kamut san le ta daya an thomero ka hrezui le talem lo ani thalai hi sakai hur hun lai ni a anin chai hi mihring ong tak te hian an hram ve thina ka salong ngolama kan ram wa tumin chutiang deuh chu kan tong to a anin chaina lama an mani po anin ham thi venian nuan thina ni sakai ro rawa chuan an hur lai hian nelu tuktur ani lova kan hureng ani po in
mu lo der tlat a tha zoka puan du lova pikara emo an mani an bi bo maya en reng phei chuan min ron pan mai an ching khop nia tin sakei hi kanram chuana te ka mu ve nual to thina ka mu hun chu jingle tlai ani bera chun pachanga chuan voi khat ma kala mu ve lo ani ring dan ka nei ve mai maya chuan chun lai hian khoimolaya an mu bo da yanga tlai lama ron vak chuak le tanin zana zan khuwa in an mu le ngai to lo ani ka ringa tin ram safing takan ni a an beng riat na adikin a tha ema an mit po a chak em bok thom rek an riat po in khoilam nge ri chuana lam ti in an hoi boy ve ngai lova thil ri na lam chu an en dik chat chat zel mai ni thing lera ngoi renga che lova i lo thut la in sanghar tak ngel po in huaya alo kali mu chuan zoite in han fei fuk fei la rilo chuana i mui tak kha aron mel dik chat mayang ti chuan ni kang varia le mu kani a pon sin tur nei lo mai la avot ka timi lova ka khosak dan chu adventure travel tak chuni in ka hriani jingko war rolin ka hara zan lama ka tui halna zong zong po are le vek to a chun lama chechi sawachi hrang hrang te po an dan pa nga in an thom hriat tur aum le to a jingni chua hlima wa hrit thlak khong ri pup pup te chuan ka no pan laya ka pa nung zuya dai bula kan kal thin te min ti hret chuak bokani ka zan rena tang chuan kalmai in pein ka ipte puya chuan ka chem ka silai chu voi khat akwa ka pot fai le phot boka kal turin ka in peita makati pakhat chu zana mai eng ka hmu na kha ka en non le a mual dung in kho thla ngocha taka thingbuk lian le sang bik ler lama alo ni dai maya leilama po ni lovin thing lera ani tlat maya kamit vaila chu ani mi abok silo traw mai cher chi ni don se a in tender ve mi alova a ena pa ngai renga a changin a eng lian dewa a changin a eng te deu ani maya thil mak tak nei in ka hria ni chuan nu dewa chuan tlang dung pong sang ko hoi theina la ya chuan ka dinga ma lam rom zau pui mai chu chura rual ngodur dum hul mai ani a chim lam ve thung chu chura rual ve bok mau hun atlem zok ngo ani ve thawa zan thano eng nuaya alan lai a in jing li chhuat hlima alan dan chu amoi lo chuang lo ka thian te ngai alo thalawang ti ka hlau dewa wangin kamuang chang du talem lova ramril lam lapan sau sawa chak om la in ka thian te omna lam chu ka pan pa ta zela nimin lama ka soi nu chui chu ni lem deu thowa chui ka ni boka karin a in ka local thuin ka zan rena po chu alo kho thlang alo ni a ara kan pan na kong po phota chuta tanga ka thian te omna chu lapan le chu bo lo na le thilrem chang zo ka ni karina wangin tlang dung cyclone fairul mai chu ka zo tangat ngat maya ram lang hla thei deuh lai hmun ka thlena piangin khuwa ka thlir pa zel boka zingdar rik don tre pa chuan ka tlang dung zo lai chimlam e pa chuan mau hring pok ri thak thak hi ka hreta a chu tlang dung chu amar pur lova tlang pong le alaya kon zam lo om le thin ani a mau pok ri thak thak chu tlang kon zau lai liam lam hmu phak mai lo lai ani wangin lang lo ma se sai thom ngai ani ti chu a hriat thei mai ani khi thot zong hreturin vaivut ka thama ding chungin tlem tlebin kan thlau china khi chuan thot zong anei te chiam lo ni ti chu ka vaivut thlau atang chuan a hriata tin thing hna te po chu khi chem chet a om lem lo phim khur takin kapan thale ta a rin a in aliam lam chu alo oi phian maya a oi chin deuh chu tlang hrul mai chau chu alo ni a chubi han pel thla khreta chuan ramrem zok lowa po nei thei tur ang hun rem alo ni le to a chakdewa tang chuan ama po chu ka zuk mu theya tlapa a kal deuh zel ani wangin a le khal zong devin kapan hnai zela ka zon thlang alo thlen phei rual chuan sai pa chal ho thatak nei ani ti ka hmu theya
kamuang chan chuan karem lovin min kalpel mai don ti ka hreda wangin mau kara tang chuan ka kapta a atu chu alum thlawakanga a ngo so bung chevek angti ka hla khop mai vanei thak takin voi khat aleta a voi ni na tur chu thing tin rual hian adul zola alo dala alulam chu thingro tu kar le lam hnuaya a dar thleng thelin a in rol thlaboka a toiral ma lo chuan han che son le rual ani to lo a ngo veilam chu leya adel beta a langlam chu kabanin kan te china a ngo mor chu kaban bul top nen a in chen vel chi a sai ngo chum chi ani lo wangin sel som ni le panga vel chu ni thei tura kanga ya chulai hmuna chuan kaum rei lova ka chuak chowa ka thian te omna lam chu ka panding ta char chara ka thian te chuan kan sai ka nun zok ngo chu an lo zai bung zo vek man to a choi min siam saka ka choi pa chuan kan omzel dan tur chu kan rel ho tlang ta a zan riak bu fai kan nei tlem to a hon konga alo bera zan ni dangla ria le alangai dona chu ba ka sai ho pakhat dang kan nei le chuan kan sai thau te chu pai then treu angai dona hun dang rem chang ma sabera a hran pa la tura tho chhuale zok zai kan rel ta a in kan thlen hnuwa chuan kal le kan tumnia piangin rem chan lo na chi hrang hrang om zia maya a chang le mit thia wangte thal khodura wangte le ro khol na chi hrang hrang a wangte in tun thlengin kan na kal le thei talawani ole e channel hi iloga subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo mit ve phot mai te le tin i ton hriat mak le ngai nom tak tak te i chung te i thian te le midang ton hriat te po he number kan ta lana hian ron thon ve ro le